April nili eng hnar nen panin ithu shilfia hian mi te ati enga mi mol te chu a hriat thiam tir thin Psalm number za som pakwa chang za som thum engemaw chang te chuan mi lekha thiam sang nam changkang taktin pathian lekha thu te an hriat thiam lo lain lekha thiam na nei lo ri ro hniam le mol tak anga langtin na omzia an man thiam zawk lo don tlat mai ama mi ten hriat thiam thei lo thuruk le poimo na nei lo anga an soite atang ngei chuan chakna le thlamwana te an mudon si ani hei hi enge achan min shilfia dan chuan anu nunga mi te hi chuan an ma ni hriat thiam na an rin chan lo ti ani an ni chuan pathian lekha thu thaw khum tu eng hnar chu thinlung in ngai tlom chunga panin pathian hne na fin na peturin an dila an dong tareng ani thanem ngai taka zong tu te hmu chhuwa tur thu tak hi ala omzel ani Christian thu tak chu lawa ro phum ruk angina soya ponlang taka om mai ani lova kan lei chhuwa ngai ani mu chhuwa konga kan hlothlin na chu kan mishing theina a in ngat lova mishing thinlung in ngai tlom le rin na ne na chunglam tan puina chel dana a in ngat zok ani tharau thianghlim kai hruaina tel lo chuan pathian lekha thu kan lakoi velin diklo takin kan shilfia meyang hlokm tel mangsi lawa bible chiar ani fo maya tam taka chuan a thazonga in hliamna ani zana le tongtaina tel lawa pathian thu kan kewani a pathian le athil tumne na in rema ngai to na le du na te kan nei ani lo chuan rin hlen na chung puin min chima bible zir na ngei chuan rin lo na ati zwal hlo thei ani mel mapa chuan ngai to na thununin diklo taka shilfia turin thuron min peto mai thin mishing hian thu le thil ti a pathian ne na inremna azon lo chuan mi lekha thiam sang takpo ni se pathian lekha tu chu diklo takin an she thiam mai dona an shilfia na te rin chu a him lo ani pathian du zong ti dan kan zong tak zet ani chuan tharau thiang nimin athu chu min zirtirin nun tluang hruya min nei saka kan tharau lam lung pheka min zia sak thin eng pek to sa zui tu te chawin tharau ti en na don zel anin be sei theyang